Chanchin tha hril lo a tih mawlh mawlh lai hian chanchin tha lo hi kan hril tam ta zawk mah em mawi chu aw tih tur a ni. Leh keimahni ngei pawh hian kan rawngbawlpui te kan thian te a midangte chanchin tha sawi ai hi chuan a tha lo lai, an chanchin tha lo lai, an chanchin mawi lo lai hi kan sawi duh zawng leh kan kan sawi chak zawng hi a ni ta tlat mai a ni. Chanchin tha lo hi chanchin tha hlim tura min tih mek lai hian chanchin tha lo hi kan hlim tam zawk em tih hi zanah hian ah inchhut thar leh ilangin he chanchin tha kan buaipui loh hi chuan chanchin tha lo hi buaipui a ngai tho tho mai a ni tawh u. Kan Kristianna chanchin tha hlim lampang hi kan hlam chhiah tel tel em ni aw tih hi zanah hian inhmuh ta ila mahni ngei kal chhuak Ken kan ti thei a, amaherawhchu chumi kan theih loh pawhin tawngtaina leh thil pekin kan tang thei a ni. Rawh u, tawngtaina in kan missionary te tan kan tawngtai reng thin a, tiang chuan a tangkai em em a sawt lo emaw kan tih lai hian heng missionary te tana kan tawngtaina hi a lo sawt khawp mai tih hi mahni ngei a missionary ngei te an rawn sawi leh thin a ni. Chanchin tha hrinna hi kan thawk thei. Khawvel zawng zawng a kal thei lo mah ila chu chu kan aiawhin kan thil pek leh kan tawngtaina hi a kal thin a ni, a kal thei a ni. Chanchin tha hril nun hi kan nun ni sela, chanchin tha hi tia kan awm dah an apiang hian kan awm ang apiang hian chanchin tha hi kan hril zel a ni. Zelah hian mimal ke hian i hre theuh ang u. Engtinge tupawh pawl a khan a sawi kha Philippi kawngkhat char 20 pakhatah chuan ke tan zawng nun hi Krista a ni a ti. Nun hi Krista a ni. Nun Krista neitute kan nih chuan ni tina kan nun hi chanchin tha hlui nun, chanchin tha kan hril a ni tih hi kan inhriat a pawimawh a ni. Josepha khan chanchin tha hi a lo hril nasa khawp mai. a ni. A hran pahin ah nge ni Pathian kha Pathian tak a ni, Pathian dik a ni chutiang khatiang tiin ring lo mite zingah khan milem be hnam zingah khan Aigupta Pathian te zingah khan a va sawi luah luah thu kan hre lem lo. Amar chu a chet zia leh awm dan thil tih a khan a hmun tak leh a hun tak zelah Pathian lung ringtu a nihna a lantir avangin Faro pawhin a Pathian, Josefa Pathian kha Pathian tak a ni, Pathian dik a ni tih kha a lo hmu ta a ni a ni. He kan nun kan khawsak hian biakinn chhungah chauh lo lovin pawn lamah kan hnathawhna te, kan thil tihna, kan kal bazar a kan kalna te, kan zinna te hian Krista thurtu Pathian ringtu ka nihna hi a hun takah kan lantir hian chanchin tha kan hril dawn a ni. Kan nunin he nun chanchin tha hril nuna kan awm chuan chanchin tha nena kan awm dah a inmawi phawt chuan kha khan a hneh zawk thin. Kan tawngka thufing chuan i awm dan bengchheng avangin i thusawi ka hre thei lo a ti thin a. Kan awm dan hian eng ang pawhin kan thusawi hi ring mah se kan awm dan a zir loh chuan a thai chhe leh thin, a chawk chhe leh thin tih a nih chu. He chanchin tha kan sawi hi a hriltu kan ti theuh a ni. Khawiah pawh awm ila, eng hmunah pawh awm ila, eng pawn eng pawh ti ila, Kan awmna hmun apianga kan awm dan Krista chanchin tha nen a inmawi zel hian chanchin tha hi kan lo thil zel a ni. Chu chu eng pawh ti ila, inkhawm pawh ni ila, hnatlang pawh ni ila, ramah pawh kal ila, inhlawhfa pawh ni ila, chu chu thila chu chanchin tha hlimna hmanrua Lalpa hian a lo chantir mai thin a lo ni tih hi Zenah hian i thar leh theuh ang u. Lalpan a thu kan zah tan man sawm se. Amen.